พอเลยเฮ้ยพี่มาดูอีเนี่ยกันหันกลมเลยโดนอันนี้อ่ะอะตอนเชียดเตะอ่ะไงนมกติเล่มาอ่ะทีนอาทิตย์ตอนอาทิตย์ชิลตักกันดีที่ฮักกันใส่นนเลนนี่เสละอ่ะช้างเอ็งพวกนี้เสละอ่ะพัสสเปรกันโจดูลายจะจู่ปุกจิงเลดาร์งอนิงการะขันทิลมักข้าอีตงนินกันเชียข้าเจียงโจกินง่ายทัดตัวเต็มินหันสิลโดนมี เนี่ยทิลมักมักซูนี่ไม่ยังซูทิลสีโลอังลังสีมัวขัดยังเวลแต่ค่ะอันเนี้ยอีกันนุลาดไลฮันไอโซไลฮันกันเดียวทีนะมัวจริงจังให้นูเลปาเตนตานูเลปาเตไงหินนัดเทลุตุกะจวนไว้ขัดซูกันเวงโหทักให้กระดูนูเลปาเตกังไงวังคานมัวโหทักให้กระดูไอโซละจังปอินเองทุรวัลปุยตูร์พวกกังไงตัวจวงเหล่านี้จูMSc ฮีเซอร์วิสพวกจิงเคร่งหิมัวติดจวนิน MSc จิกเกตเตค่ะกันวักตะกัดกะโหทวีจับนี่เมลเชียดปนจวงแล้วว่าที่ขันภาษาพวกขันินมานี่มินก็จับมีกับเบลมในจวงแล้วมัวที่ขันพวกจิงก็ชุกตาพวกจิงรถจวนินกันชุงเตียนตั้มเบียมัวกับป้าฮิพวกจิงขดชัวกันเนี่ยจวนินขัดยาพวกจิงกันชุกตาข้าก็อูเตียวอินกเรียกโหปุยกันในโลกที่ทูเตค่ะก็สวยมัวจุงไล่จวนนี่อินดาร์งอนกงละมาคันโฉมมันเนี่ยมัวตังกะโบตังกะโบลุยมามารลุยเช่นมากกว่ามัวจุมีกำเวลจวนเนี่ยจวนกะอูเตค่ะนินจุดเดียอีโหโดนเท่าจวนมานี่งตานุลาปุ่มป้าการกงหันกัลเตจูอติจีวักเราเมยังหมดเส้นจูกันโฉมมาเส้นจูกันทาปาเจิงกันเรากัลเวียงานเตียจวนนั้นโฉมมาเท่งจูอันรันกัลเวียตามัวจวนนั้นโฉมมาจังจวนมาลุยคว้าเกมขัดเวลนี่กระริงมัวก็มีมาลุยตะกะโคจวนมาลุยคานินมาร์กันตัวคนทิ้งทีร์เลยมัวอันโดสอัสังเมมาเซย์บ็อกเซียจวนเตียเป็นตัวเล็กๆยันทิ้งฝากังเฮียนคำมัวข้ากันรับปันนี้ไม่จวนเทนนัสเทย์หรือตัวก็คุกหุบฟูร์ดาราเนี่ยก็กัลเชนปัวเนี่ยจวนนินกันอันเลวจังกันกัลทัตตาค่ะมารเลยสุกจุกเทงมารเลยก็โจจันอาซาดเวปโอกัลโจโลดีข้างก็กัลนั่นละมาจังขานมัวโอ้ยรอนริบัวนังยานรอนออกมามารเลยข้ารอนโจเวตูร์อังไม่ขานมัวรอนทิ้งเจ็บนังยานออกมาเนี่ยจูโอ้ยกัทินข้าพูนัสเวลุตุกันเนี่ยจูอารอนโจงะเลยะขานรอนกัลเวงะมีเทนขัดได้ยังตีข้ากันแล้วอะไรเหล่าโตนากลายมัวจูโปจวนคลาสสิกเดวลายเนี่ยโซลเซนเตฮิกบาตมัวสังเตเฮอเลงดูเดวบอกเสียให้ลุยรามาแต่จวนที่ฮิโตเดววุดเชนฮิมัวอเลงดูบอกเสียทีร์ใจเราปิร์เล็กข้ามมุเทเสียแต่ขันก็ผีครอกก็โซลบาแต่ก็มาริลรูมันหมดแต่ขันก็ละมาเสียหันกัลจักวิอาเป็นหลกขันอะไรอยากเทนนัสบกเสียกับเหล่าบกเสียมันมอริลรูเดียวเท่าสุดช่วงกับกัลนะกันนุ่งมีขันมินรอนมังตีข้ากับเหล่าเบนี่จูโมแต่ขันมารถจูกันโจชวกเวชามากันเลี้ยหอยค่ะเองมาจุกันหัวจวงแล้วมัวจวนินกันสวยมากจวงกับกันเลี้ยตามารลุยจังจวนดาร์งอนเลี้ยมารลุยอินการะจวนเขาใจขวาหิอมเบมัวจู่บรูเขาอมนานยามิโซปวนอมเหลาตา
nôm lo ti mai la hei aganwa dia kan u te chuan thokan omama ka tiang khania mar lui tang chuang ko zai chu KM khat chho hlir phei po om lo chho hlir ania rilruwa enge hnunga mi kha mi ron mang ti kha launa ve ni chu kal chak khop maya ei chol mya lovin ka kalawi ko zai ka thlen chuanin ka halu tu ka chawlu tu ka ma chuan ma se ka u te khanin riak velan tia euro thwa man ni mina savuma ka phleama ahlo om hian chui me ka atia ni chumo ma se keima khang kholam kha ka ngai kha na to sia ri zan khat lek ria po khaya ka du lo bur to kha ni mai chuan chu te kan han eya an ha dam deuh nu khan chuan ka kal le ta ma se chu tiang an saka hliam ang thom te chu ka hre chuang lo ta mo chuan chu ama kan soi to elo kan fapa ne na kan en hlau na pheivel chunglai kan thlo ma hlui vel mo khatiang ang bor ka thlena khan ram hming te te khanin amal te te khan ka hre chuang lowa khatiang ang bora khanin kahma a hianin kal om ve ni hian ka hria tong ri nok nok kha ka hre ta mo chuan chu lo thlawma kal fe ho te pon om ve ni don chu a ka tia chu ka u te po chuanin savuma ka phliam tu ti chu mo chung chuan thlawma an neia ko zai khwa ne na in hlat lo an thlawma kha mo chuan an ni po kha om ve reng an nia chuanin ka ril ruta dewa ni tong ri ka hria ta kha ka zela chak ve deuh chang ka kala ma se oi phak ti re re ngi om lo an tong ri chu ka hre reng amo ma se an soi chu ka hre an soi mu mal chu ka hre thei ta lo ni chu chuanin atira an tong ri ka hriat na akan inkar hlat dan le mo ka vaka ka kala an tong ri ka hriat na ne a in hlat dan hi a ngai reng ani chu an phak thei lo re renga chuan atopa phei chuan chia ka ngai to lo mo ka ka tang ve ne chu chuan khuta ramrikon an ti maya ramrikon pheya tangkhwan an tong ri kha to be ta mo khami ka pel nu kha chuan an tong ri kha ka hre ta lo ni chu khatiang ang te te kha enge ma ni mai ka ne eng ma hriam po ka keng lo chem po mo khatiang ani wang khan meichhia ma ni chawa thil to na chuan enge arap ve ni chu an ma ni mu thei bok huai sen shim ka tia nang ma ke ho in tu lai kha inu rat lai pon nula huai sen takini kan jing kan din i chu ai imo keima hi chu tiang hei thil hlau hi ka nei ngai lo ni chu ve na thil han ti re re po hian hei nu le pa te pon zan thima po chumi a chuan vakal te vati te min ti poin ka hlau ngai lo hrim hrim ta mo hlau hi ka hre lo hrim hrima ami ro chu hei tun nu hi chuanin engemaw thin han phut ta han thil engemaw deuh han hria ta han phut zok te hi chu ka nei ve to zo ka ni hi mo tun ma te chuan ka thin hi khulo takini shim ani ani le thupui danga kan han thupui dang han dilu ai la hemi ithil ton chung chang poi anga inom don in kan hria bung mun le se som inkara ithil ton vel kha kan han ngai thale don ani nia kha po kha khatiang ang lam deuh tho kha chu nia mo achu po chu lai sural ka khom pui kan nei tu mani ta mo bung mun le se som inkar zok mo kha chu se soma kwanin mo kan unau zinga nau pang ber hiam pasala nei ve ni chuanin hei nau pang na chu kanu hi boral ma ani hi chu kalo kwa na sa ve ami hi ngai ve thina mo apui tlin tak tak ma khan
ka kwa ve na sa ni chu no pangte in pasala zuk nei ve a mi hi ngai thei sia kan zuk to ve ni se som ho hian in bung huna hian re sun hian khul thina mo chu re sun kha khulan ngai sia mania han kaltir ngot kha ka she sia mo ka va shwa yang che ka va kalpu yang che ka tia ni chuan kan u nau chuan kan kala kan kallam chuan engma chu tiangin kan hre chuang lowa kan han ho ta kha hei konga khanin chul kha omamo chula khan marcha te hring tiang ang te kha lo ra tiara ni audu kan lo ho don nya o marcha te hring te hi tia ni kan lo ho don nya cholpa ni meilom kan tia chuan kan ho lampang chuanin bu fai chu kan phur ve ve a ti khanin kan chol ta marcha te lo tur chuan mo kan in marcha te kan lo lai khanin reipo kan la lo ni chu kabula hianin hei uipa ron thahuam huam ang hian ron om thina mo a ui ti donila uya kha mu tur om chuang box si lo ron thoka a enge manili helai ron rile huam thin chu le ka tia enga ma chuang ka ngai chuang lo ni chu mo hlo na chang po ka hrelo chuanin voi thuma ron ti thina ni ti khan anu kha chuan mate enge ron thahuam zel hi ka tia ka tia kan ti kha ani kha na lo hlau em mai lo nya mo ka hrelo ka ro hoang a thi ta vut mai engwang ngot chuan mo ka tia hoang atia a ho kan la lo tle mem hi ka tia poilo atam to hi me ho pui tatlat mai mo ti chuan kan phur te chu kan han in hlang kan han no kan in phur le kan kal thui lo te hlam ni lu thum vel kan kal khan chu tiang cha chuan kan bula khan pui pa te ha te varun tlan mo aron thawa mo mang hian aron ti le thin ni chu chu ama mu thei bok si lo mak kha kan ti lu tu ai ani chuan a lo hre to thin mo an soi hi tur mai soi om to ni mo an lo soi thin lo nia an lo ti mi po hian mo zana phe chuan an lo ti kha lo nia kei ami khwal ta na chuan engma chin chang hre lo na chang po ka hre chuang lo mo chu chuan ama te so khan hlau em mai sia in kan thlen hnu khan min hril fia ta mo tiang ang thil vel kha ania ama mu thei si lowa khatia ron thowak mai kha mak ve hrim ka ti ni chu ak muna chu tun ma ang vet kan soyom tan chu in kal don khan tun ma in asha ma ti thoman sha thin ti vel kha isha saim she sa nang ka she sa lo hrim ma chu nia mak ka ti ni mo a lo she sa ila chuan nge ram huai na tho te a te po ngai thei ve tho ta ma se she sa lo po ni la ma mu thei lo kha tia ron ti kha chu i ram huai thil ti kha ani ve sim mang ti chu rin thei chawa tin i bung hun le se som te chu kho in nai te ni amo i nau pang te po an bo fowa ti khanin atopa te pon mule maya nai ti an zon na te pon muwa ni thum te nau pang bo te po khan om thina mo kung lai vel ko chu a om ve sim anyang ram hoi ha te ka chuanin ram huai kha an tam sim khotina khan ti mo amaro chu fiam thuan tiang dawin chan chin tha in ram huai bo te amaro chu ram huai tak phai bo tak thei po ni chuang lawa tun hleng mai hi an ram ani ve tla ta mo om ve tura ngai khania kan pathian thu a po a om ve vek thawa chu wang chuanin le har pa tha music kan cheng za lo thei lawa om na bik chu an nei ve ni mai chawa mo ali le isavom ton chungchang ve la kan ngai thale do na mi anui za thak savom kha ken chana de kan in phang dia wa dia
ang vel kha angai nom don diam ka chia en lo ania sri si kan khe mo kanu zami te nu fa nen hian kanu zami le parin nya mo chang kan pathumin kanu zami han du te ho voin chui wa wak me meng hyang cho me te wang sia tia sri si kha kan wa zong ve nge ni vai hal rama hian mo i o vai hal te vok man ram zo kan ni chu chu ta chuang kan kala lalu tuk chu ni lo kan khwa tanga kan zon na kha ke em nga ve la nyang chu tiang ang bor chu nyanga i chuanin kan khe kan vakal kha kan khe ngal mai mo chuan choma her lampang ma to anyang chu kanu zami hi hei mei sial te zu ve a thil ti pa chuan mei sial chu te hi lo rem lo mo chuan hun pakhata hian mun nuam ve deuh mai hi a oma ta khanin du te tan zial te zuila cholila tia mo apoi chuang hei nem ka tia chuanin kanin nga na turbul taka khan hei thil thek an ti hetiang ang chi hi a hungin lo omamo na kha kan khe nge o tia lo cholula kan lo khe nge tia chuan chol pa khan vai lo te khami lo zial na te a hei zial sai na pai lo mo dum bom hian zial lovin a pai ni chu ka zial thiam re reng lo ve a ka tia i lo khor te tu chuan ani mai ka ti zela ani chuan ka tia zial ka tumani chuan kan thu kha thinglian pui kha omamo a thut na kha nuam bok sia ta chuan kan thu kan ngeng ar ani parin in khan thing chu chuan mei chu kan zial do na vai lo pole kha ka da to kan ngen thinga khan sabom lo omani kha oi an au tak tak mei chu kha sabom khamo kan phuna salut tu ka chu chuan oi dumbom le ka vai lo zial ken te ka khoya nge om he kan lo ka the na lam he ka lo re nga kan ipte kan la lo ka kan zam han tlan anga tia kan tlan ta i chaklam hoi khan tlan chak thei si lo khamo man mo bok nen ke chu hei ka in fit ve sim sima ka chakan hi ram no ya yan katlan ma sabera mo katlan chak ang reng min ron phalo ta chuanin parikha afanu khamo arai hei nawa pa ya ma se la rit lu tu lawa ma kha thum thali mi vel chawang khala nya ni ka tyang ni wang han atlan thei lawa ni nung bera khan atlan anu khan ron plan san box ya chanin a hlau boxi kha kanu min lo ngak ro atia boi hlau su ka lo ngak se ti chung khan atlan san ze box ka thinarim lu tu ka chu chu mo mani fa ten kanu min lo ngak ro ti mol molai din du mi alo ka te ka lo ding ta ni chu ke ma kha ka dinga ka tlan ma sakti ra kan za mi kha hlau su pari ka lo ngak che ka tia ka lo ngak ta chan min ron pha khan tlan na saro inunga ka lo kalang ka tia chan hnung chu ka dol ta mo chan kan tlan thui tok to viau tia khanin kan ha lu tu kha chu kan chol ve ta chan kan han chol ha dam kan han kal le tur kha kan zami kha ai kai ani te reng anyang chu kan tlan na lambo ka khanin elam hi kong alom titlat me kanin hial re nya khalamani lo khalama kan kal chuanin savom omna bok kha kan zu thleng le don sin kan ti po khamo kan thleng lowang helam hi lom atit tlata keini kha ni thein kan resi lo an afanu po khan kanu khalam kha ni lo ati po khan ani lom atit tlata mo chuan ase to ba to pa kha chuan ti ngai na ka se to si lowa iti na lama khang kal la ke ka ti na lama ka kalang ka
chuan ka ti na lo chuan ka kal ta ma ka mo na se ngai angai ngam ta lo na min run zuya chuan rei lo te kan kala kong pui kan zuk po ta mo kan ho wang wa kha mi tum kha chuan in te ka hlau ve nyang in kan khen hu kha mo kwa hi sik na sa ve lu tu kan ni chu angai nom chin maya oni sela khati chin ka han ni le pot